Aw Lalpa min hmangaihtu, Zainah hian hun tha min pe a, lawmthu kan sawi e. Nangin min awmpui zel a, i program kan siam te hi Lalpa nangmah ropuina tura kan ti a ni a. Youtube lama lo thlirtu te leh helai lo ngaithlatu ten ka pa ropui ber hlawkpuina an neih theihna tura mal min sawmsak turin leh Ka lei leh ka te min hmansak leh turin i thu rawn ti nung leh turin ka rawn sawm leh che ni. Lalini zia rawn lantir leh la, Lalpa kan zingah rawn cheng leh la tiin kan rawn sawm leh che a ni. Khawngaih takin chhunglam leh pawn lam min tibuai theitu laka min venghim turin tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Ka rilrua Bible chang lo lang pakhat chu hei hi a ni, Efesi bungruk chang sawmna. Efesi bungruk chang sawmna kan chhiar ange, remchang leh kan tawp mai dawn nia. A tawp berah chuan Lalpa ah leh a chakna thahruiah chuan thil tih theihna nei lo awm rawh u. Diabola ngamthlemna chu in do zawh nan Pathian ralthuam famkim in thuam rawh u. Kan buan te hi tisa leh tisen an si lo. Lalna leh thuneihna leh thim chhunga khawvel roreltu leh van hmuna thlarau sual awmkhawm te a ni zawk e. Pathian chu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan Diabola do dal rawh u tih kha kan hmang ang. Hei ka rilru a lo lang lian khawp mai a. Tunlai kan ram chanchin kan hria a, e hei tunlaia ah WHO kan tih mai mihring te hriselna ngai pawimawh em em tute hmuh dan tlem azawng sawi ka duh a. He tui lian hrileng nasa tak nakinah lo thleng anga chu lamah chuan thawk harsatna te leh khawsik te pumna te a siam ang an ti a ni. Chutiang chuan he khawvel mithiam te chu dan chuan kan khawvel hi a chhe tawh em em mai a. Pathian kan beisei, Pathian a rinna kan nghah tlat a pawimawh hle a ni. Nizan khan inkhawm kha kan tha viau a, zanin pawh kan tha lo e ka ti nan lovin nizana lo kal te hmel ka hmu lo va, enge ni natna deuh an nei nge ka hre lo va. Inchung lama ding te kan sawm a, ngawi rawh an tia, an ding thup mai a pawnah ngawi rawh ti si khan keilah pet chuan thahnem ka ngai bawk sia, pawnah in ding mai mai tho a, lo kal ve rawh u ka ti a. A pawimawh ni turu. Lalpa leh a chakna thahruia kan awm hi a ngai hlein ka hria a. Kei pawhi Lalpa leh a chakna thahruia awm lo ni ila inzing an sermon ka sawi tawh lovang. Ka thi daih tawh ang. Diabola min beih dan chu nasa khawp mai a vein chu. Tawngtai tawngtai duh suh tih ten inkhawmna i kal a i dam chuang si lova tih te beidawnna chi hrang hrang khan min hliah ve a ni. Mahse chhungpui ang nasa tak thlirtute min hual vel a, min ti nawk apiang i peih ve ang u tih kha ka rilru a lo lang a ni. Sual chuan min hual reng dawn, natna pawn min hual reng dawn, turu hri pawn min hual reng dawn, a lo thleng a an ti dam anga a dang a ai mak a lo thleng leh dawn, Lalpa thusawi a ni. Diabol a ngamthlemna kan do zo leh lo fo thin. Ki kan uat phei chu ka rilrui a na khawp mai a, kal thei, duh duhna kal thei, meizial zuru tur chuan kawngpui thleng thleng a chhuak thleng thei. Inkhawm dawna Pathian ṭih leh tlat si lo, mahni duh dana awm leh si, phone kan ngaithla, thanthu kan ngaithla kan uat phei chu a ninawm zawngah pawh a ninawm khawp mai. Thlarau hi a zalen lo em em a, Pathian thu han sawi khawm a, Pathian han pawl khawm pawh kan tum lo va, mite tawngtai zarah hian dam kan tum a mawni aw tih tur hian kan nun hi a inzar phalh tlat a ni. Satan hian a va lawm dawn em? Bible kan chhiar chuan thil tha nih hria a ti si lo chu a tan sual a ni a ti a ni. Inkhawm a tha, tawngtai a tha kan tih si lo chuan sual kan ti leh tlat tihna a ni. Sual hian nitin hian min bei a, a theih anga tam i hrem huna min a hruai luh, min bum hi a tum ber a ni. Engvangin nge che thei lo kal thei lo chung hian hospital damlo leh awmpuitute inkhawm ka sawm hram hram chu a chhan pakhat chu awm a ni. Ka hmuh ang hi hmu ve ula, ka neih ang hi nei ve ula, ka chan ang hi chang ve ula tih hi ka duh ber a ni. Keimah hian an en ruh i tur pakhat mah awm lo. Dawngtea kha nia, a kal thei lo va, a che thei lo va, wheelchair ah thu a, i tur enge in neih? Keimah mihringah chuan in nei lo vang turu. Marawh chu keimah awm Isua Krista tal hi chu duh ve rawh u. Enge helai hmunah kan tih? Kan taksa damna sum sengin kan awm lo mi damdawiinah. Thlarau damna, a thlawna lak theih, a thlawna chan theih, a thlawna dawn theih, a thlawna hmuh theih ni reng si hi kan pan duh tlat lo. Zakai hi kan sawisel thin a turu tam tak chuan a ei ru lai kan sawi thin. Pathian nen an intawhna hi chu kan sawi ri khat khawp mai turu tam tak chuan. Thupuan te kan han chhiar kan han chhiar chuan hun hnununga thil lo thleng tur van tirhkoh ten berhbuk an leih buak chungchang te kan hria a, chu chuan natna te, harsatna te, ṭam te, hri te a ni. Helai hmunah ka sermon hi lo ngaithla ru ka ti miah lo. Lalpa lo fak ve ula, Lalpa tan hun rei lo te, Lalpa tan lo inpe ve ru ka ti mai a ni. Ka duhsak vang chu ni. Enge a chhuan tur hi kan neih ve le mihring hian le? Bible changna kan en chuan tih boral a ka awm lo hi Lalpa zah ngeina a lo ni. A lei man chu a ka ngai lo, a thar zar thin tuk tin i rinawmna a ropui a ti. Lalpa la kan rinawm hian mihring te kan rinawm ang. Kan mihring te mithmuh pawh kan rinawm zawh lo chuan engte Pathian tan kan rinawm ang tiraw? Thil theih hi a ni lo reng reng. Pathian mamawh loh ni khawvel hi a lian sawt em em a, thenkhat phei chu company pakhat a hming ka hre tawh lo a, chung te phei chuan an lu te an taksa bung hrang hrang te an dah tha nakin a tih nun leh turin a theih lo a ni. Khawvel hian chutiang chuan arki a hei a robot kan tih hmang ten mihring hi thih theih lohna nakinah chuan kan ni ang te an ti. A rapthlak lutuk. Thenkhat phei chu nupui nei miah loin fate maw hei an nei a, Pathian duh loh zawng a ni. Khawvel hi kan en chuan Pathian duh loh zawngin kan tlan nasa em em mai a ni. Ka nunei Pathian chakin a tui hal em? Ka nunei Pathian ngaiin a rum tak zet em, a awm tak zet em? In vanneih zia sawi ka duh zanin chu. Ke a i kal thei ringawt pawh hi lawm rawh. Ke kal chak ngawih ngawih kan awm ania kan kal thei si lo. I zung thei ringawt pawh hi lawm rawh, zung chak ngawih ngawih kan awm, pipe tel lo chuan kan zung thei lo. Oxygen hip ngai ngawih ngawih in awm ventilator hmanga enkawl lai te awm a kei chu ventilator vuah ngai tih nun chawp pawn kan la awm lo turu. Kan van hi chu tha lai te ngat phei chu kan en hi pawimawh kan that lai hun takin Lalpan a duh a ni. Chu chu kan man thiam hi a pawimawh hle a. Min tawngtai pui rawh tih te kei chu tum thak lo. Pathian pawh beisei miah lo chu tawngtai pui ka peih tlat lo. Pathian pawh min dem em em lo ang. Amah duhtu leh amah kotu Lalpa chu fak rawh u, tingtang leh khuah dar min ri chi hrang hrang Lalpa chu fak rawh u, ani chu a tha si a ti. Kan chak lo hlawm a ni tawh Pathian fak hi. Inkhawm theih loh hun te kha ni leh ta se inkhawm hi kan chak awm sia. Inkhawm theih hun ania inkhawm kan tum leh bawk si lo va. Mi te zara vanram kai, nu leh pa zara thian tha tawngtaina zara vanram kai kan tum a min leh ka ti a theih loh. Chaw an lo sem thin a damdawiinah kan hria a, hawng ta ila Pathian a awm alawm, min barh mai ang tih leh engtikah mah kan ei lo ang. A chhan chu kan tih ve theih, kan taksa chak nan kan khung luh ve theih, kan tih theih chin kan tih anga, kan tih theih chin bak chu Pathian i tih theih chin bak hi Lalpan a phut lo che a ni. Mi pakhat chu Pathianin an inpawl thin a. Pathian nen khan a inpawl a inbe pawp reng thin a, tum khat chu an inkarah Satan a awm tlat mai. Chu chu min peih bo sak rawh a ti Pathian hnenah. Pathian chuan engtia tih? Thuneihna ka pe che a. Kha i thuneihna hmang khan sual chu do la hnawt bo ta che a ti. Vei chu ka tawngtai, Lalpa, kan inkhawm hun chuan thil mak engemaw tal thlen tir la, ke thar min pe ve la, chhungkaw thar min pe ve la, Lalpa i hming ropuina tur min ti dam ang che ka ti ve anih chu. A rei ve tawh a, dam loh hi maw? Kumpui linglet natna khuma han awm hian chuan bei hi a dawng duh mahse doctor leh nurse ten min hmangaih em em a. Ka nat an hlau em em a, rawng ka bawl thei lo an hlau em em min tawngtai pui thin. Kei pawn damlo leh awmpui tute tanin ka tawngtai thin, Mizo kan ni a, engatinge inkhawm sawm ngai reng a hunah chuan kan hria kal mai tur mahse inkhawrh chhui kan ngai reng mai ni, a pawi ka ti khawp mai. Enge kan tih? Inchungah pawh an lo kal lo an ti ti mai mai. Thumak leh Pathian thu an sawi lo. Tin YouTube channel hi ka en thin a, vein a. Te tu channel mah ka sawi sel lo, mahse pakhat ka rilru a lo lang lian deuh kan sawi chhuak ve nge, Chawngkhum dan tlang huat lo ah kan ti ang chu. Gosengtin live kan pe dawn an tih chuan mi sangthum sangli tel ten an en thin, enge chhan ramhuai thil tih theihna ramhuai che lai a thawm hriat te kha an duh. Chuai chuan Pathian thawm hriat a, Pathian a thawh che lai hi bu chak tur zawk hi kan hi kan mit te a ni lo lamah a kal zo ta. Kan beng te ni lo lamah kan chhi zo ta. Hla thu chuan fakna hla buh khan a awm a, 107 ah khan, Lei leh van thil zawng tein ka Lalpa kraws ka chhung a, tih a ni. Ani keini hian enge kan chhuan ve a? Enge kan nunpui a? Nge kan awm lohna turah kan awm a? Kan tih loh tur kan ti a, kan tih tur kan tih loh hi a tam khawp mai. Kan chawimawi peih loh leh amah kan fak peih loh Pathian hi i la tawk dawn a, i la hmu dawn khawp mai. Kan inkarah thi leh pen khat chuan tunge nakum thleng ka dam dawn tih sawi lawk thei awm kan zingah hian. I tih pawh lo ngaithlatu duh tak i sawi lawk theiin i nunna kha i ta a ni em? I sawi lawk thei miah lo. Pathian beisei tur kan ni. Umm, kan ngui lutuk dawn tlat. Tum khat chu lir a nghing a. A tlan chhuak thei zawng kan khuang vatu khan an vuak tui teh reng nen khan helai hian nia. Lir an nghing chiah mai chunga min tlan chhuah sawn vek. Kan thusawitu pawn pal te mi kal pel tik e ka awmpui ang che tih kha chu awm lo reng reng. Aw kawngka sawn an leng lo reng reng a tawpah nu ho an tlan chhuak a an fate an fawt. Bui buia khawngaih awm Pathian hi beisei rawh aw tih hrilo hun tawh lo a nghing tur chu nghing zawh vek a nih tur chu ni zo vek tawh. Kan faten kawng ti kan zawh theih a diabol a do dal dan kawng ti kan zirtir a ngai a. Bible zunah ten kan uai tir ngai, phone zunah kan thalai naupang chenin kan uai nu leh pa pawh kan uai, pitar putar pawh kan uai tlat mai ni phone zunah. Pathian message min lo pek min lo thawn hi a that teh reng nen turu damna a nia, nunna a nia. Tachina hla kan sang khan Lalpa i rawngbâwl min koh hi tih kha ka hla duh em em a ni a. Lalpan a rawngbâwl min koh hria in sual chak lohna puar vel sual chung chung leh tling lo in ti chung hian Lalpa rawn ka bâwl ṭhin. Tling leh fel in ti hi Pathian in a hmang ngai lo. Tling lo nih in hria te, famkim ni lo in hria te, misual nih in hria te Lalpan a lawm ṭhin a, a khawngaih ṭhin a ni. Pathian khawngaih thlak loh hian Mizoram hi kan va nung tak em? Nakum inthlan ni a, campaign leh sup sup ang turu. Mnf in mnf an sawi mawi ang a, zpm in zpm an sawi mawi ang a, Congress in Congress an sawi mawi ang a, chak an duang a nih si chuan keini hi ringtute tunge chak tura kan duh ve le? Kei chu maw Pathian hi chak ber se. Pathian ram hi Mizoram ah an thleng sela, harhna thleng sela kan biakinn ah te hian thutna leng lo khawp te an lo inkhawm thin se. Inkhawm thutna chang lo a at in kal hma thin ila ka duh hle mai. Frederick an lo kal lai khan rawngbâwl kan zuk a rawngbâwlna lo neih khan ka kal ve a. Dar leh gate hawn tur an ti emaw dar thum leh tih kan thleng thla a. An khat vek tawh. Enge chhan? Pathian beisei tak tak chu awm mah se thil tih mak hmu duh kal kha kan tam zawkin ka hria. Kan thianpa bulah ka ti a. A pa chuan, I ngei a ni dam em? a ti a. Ka pu, damna ringawt tin an Krista zawk hi en tur, mihringa damna hian rei a daih lo ka ti a. Speaker hi ang riau mai, strict riau mai a min ti a. Speaker chu ka ni lo, mahse Lalpa hi ka tan a ni. A thil tih chu a hmuh duh ringawt lo in a thuah khan ei tur a awm em? A thuah Pathian chu kan inchiah tur a ni a. Naaman a phar pawkah a inchiah a thianghlimna chu Jordan lui a vei sarih a inchiah kha a ni. Vei sangkhat i tawngtai i dam lo chuan vei sangkhat dang tawngtai leh sak rawh. Veina i dam lo chu naktukah i dam mai thei. Naktukah i dam lo chuan tu leh i dam mai thei. Beisei rawh, Pathian beisei rawh tiin kan insawm a ni. Zainain enge kan beisei ber? Enge hmuh kan duh, enge hmuh kan tum? Inzawt hmun fo tiang awm. Damlai khawvela lungawina kim reng a awm lo. Pathian beisei loh chu. Diabula ngamthlena kan do zo theihna, kan do zo theihna turin Pathian ralthuam famkim chu enge tawngtai Satan hi maw i sat fuh thei lo, i kap hlum thei lo, I vaw thlu thei lo. I hneh dan kawng khat chiah chu tawngtaina a ni. Chuvangin tawngtaina ngai pawimawh chung zelin, Haw u, Diabola chu i do dal zel ang u tiin Zainah hian thinlung takin Isua Krista hmingin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar te Lalpan kan za tan nawn insawm sak rawh se. Kan tawngtai ang e. Lalpa, i thu kan tih rik tak te leh Kan puan chhuah tak tawi te famkim lo tak kha ngaithlatu lo thlirtu ten hlawkpuina kan neih theihna tura mal min sawmsak turin i tanpuina khawngaihna kan Lalpa Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.